Pu Chairman leh kan bialtu mla Minister, Home Minister te leh hlai a kan thalai hruaitute leh unit hruaitute hei IMC inthlan hma bakin kan awm leh ta chu a ni a, vawinia hian Aizawl khawpui siam that duhtute leh ngaihthah tute kan indo mek a ni a. Vawinia hian tute party emaw chuan Aizawl khawpui kawng tei chhe em em se. Ruling party te hi sawisel luai luai ni se tih thinlung pu te an awm a ni. Vawinia Aizawl khawpui kawng lo mam ta zur te hi hmuh hrehawm ti em em te hawina lam apiang a. Kawngpui tha kan lo nei ta. Ngaimawh em em party te nen indona kan hmasawn mek a ni. Tunah hian Universal Health Care Scheme sorkarin a kalpui mek a, mahni sum seng lova inenkawlna tha mipui ten an nei thei tur te Mizoram chhung leh pawnah Damlo tena damdawiin tha an pan a, damna an lo chan thei tur atana sorkarin ruahmanna a lo neih mek te hlawhchham se ti em em, sorkarin kalpui thei lo se ti em em party te nen vawinia hian IMC election ah kan in contest tlang mek a ni. Tehkhin tur angin han ti tawh ila, van atangin Gabriela indona vanah indona ropui tak a awm a, Pathian tlukpui ve nia inngai helna chawk chhuaktu chu paihthlakin a awm a ni. Vawinia hian IMC kum 15 kan lo nei tawh a, Aizawl khawpui hi a him tawk lo, a dam tawk lo kan ti a, Aizawl khawpui enkawltu tur IMC thar, IMC tha zawk siam turin zpm te chu kan inbuatsaih mek a ni a, chutiang ang chuan Kum tam tak IMC min lo enkawl tawh tute hi vawinia chuan paihthlak a hun tawh kan ti a ni. Aizawl khaw mipuite hian enkawlna tha zawk hi kan phu a, chhiat kan pek avang ringawt te pawh hian hei aia dinhmun tha zawk Aizawl nuam zawk siam hi Aizawl mipuite hian kan phu hlein kan hria a ni. Chumi ti tur chuan tunah hian manifesto tha deuh kan duang a, kan hotuten a tha thei ang ber Aizawl enkawl ni thei turin ruahmanna tha tawk an siam mek a ni. Hemi hi a lo hlawhtlin theih ngeina tur chuan Aizawl khawpui uar hrang hrangah zpm candidate te hi Kan vote tlin a pawimawh a ni. Tin, vawinia hian vanneihna Aizawl mipuiten kan chan mek a awm a. Hei zpm kalphung thar sorkar kan nei mek a, chutah chuan khawpui enkawltu tur Minister, UDNPA Minister eirukna lama hming hliau ve lo, sum siam tum ve lo kan thawn mek a ni. Tunah hian Aizawl khawpui chu vaibelchhe tam taka chei tawh a ni a, tunah hian hmabak tam tak sum pawh dawn tawh a tam hle a ni. Aizawl khawpui chei turin Construction of Heritage Court Lammuala siam chiamna tur cheng vaibelchhe 13 leh. Nuai 18 tunah hian sum a sum leh pai pawh hum tawh a ni a. Tin, Urban Infrastructure asset atan vaibelchhe riat tunah hian kan nei mek tawh bawk a ni. Aizawl khawpui cheina tur Lamua leh a chhehvel cheng tur hian tunah hian cheng vaibelchhe 56 leh nuai 82 dah fel tawh a ni bawk a ni. Tin, kan tuihawk luan kawr te siamna turin cheng vaibelchhe 35 tunah hian kan Union PA Minister hian a hum mek a ni. Hei bakah hian City Wide Urban Infrastructure atan AMC huam chhung bikah vaibelchhe nga dah a ni a, chu pawh chu tunah hian sum leh pai pawh kan home kan Union PA Minister kutah hian a awm tawh bawk a ni. Chu lo pawh chu sawi tur tam tak a awm a kan sawi seng lo vang. Aizawl khawpui chei thatna tur leh a chhunga cheng tena dinhmun tha zawk kan lo chan thein turin tunah hian nasa taka hmalak mek a ni a. Heng kan hmalak mek bak piah lamah hian IMC te nen tangrualin hei aia facility tha zawk Aizawl mipuite hi pe turin inruahmanna kal mek a ni. State sorkar nena thawhhona tha tak IMC nei thei chuan kan IMC lo nei tawh te zawng zawng aia tha, aia ropui leh dinhmun tha zawkin he khawpui hi kan enkawl dawn a ni. Chumi ti tur chuan sorkar lai mek nena thawhhona tha IMC ai kan corporator ten an nei a ngai a, vawinia hian Aizawl khaw mipui ten duhthlan tur kan nei. Va hrit leh che pa hi kan buk tawn mek a ni. Va hrit thlan tur a awm reng lai a, che pa lo thlang duh tlat mai. Aizawl mipui vote ve nei vote nei ve si, mahni awmna khawpui chei thana tur leh a lo mawn zawng tur te, a chhunga cheng mipui te kan lo dam zawng tur te, kan lo him zawng tur te a siam thei mek a nih lai a, chumi thlang lova che pa la thlang duh Aizawl khawpui a cheng ve inti si kan nih chuan He khawpui hi kan hmangaih lo tawp tihna a nia. Chuvang chuan vawinia hian thlan tur tha va hrit thlang mai turin vawinia Aizawla mipui zawng zawng te kan sawm duh cheu ni. Tunah hian zpm sorkar chuan nasa takin hma a sawn chho mek a, Zoram mipuite an lawm em em a. Vawinia ka department chan agriculture chungchang tawite sawi ka duh ni. Nikum lamah sawhthing India ramah leh khawvelah pawh reh ta chhiat em em laiin zpm in kan lo intiam tawh, kan lo manifesto tawh angin kan ti ngei tur a ni kan ti a. Sawhthing India ramah a reh chhiat em em laiin support price nen Tangin sorkarin kun hnathawktute chuan sum tam tak a seng a, thingtlang lama kan kun hnathawktute an lawm em em a ni. Kuminah pawh Bangladesh ram buai avang te, Middle East indohna avang tein sawhting hralhna kan market lian a buai a, a nihna takah chuan kan mang ang ru viau a ni. Amar chu sorkar kan lo intiam tawngin budget ah support price tur te cheng vei bel che za tel kan dah a, chumi hmang chuan kan farmer te tunah hian sawhthing ah pawh support price kan pe mek a ni. Zpm chu a intiamna a ding a, an lo intiam tawk ngeiin Universal Health Care Cashless te, thlai thar support price te pawh kan lo ti a ni, kan ti mek a ni. Vawinia hian Aizawl khawpui chei thatna tur atana kan lo intiam ang. Manifesto kan neih pawh hi. Thlantlin kan nih chuan kan ti leh ngei ngei dawn tih hi mipuiten min hriatpuiin kan hria. Vawinia pawh kan farmer te fuihpawrtu chu kan opposition party te hi ni zel a ni. Support price te dawng lo se sorkarin pe thei lo ila an duh em em a ni. Mipui hamthana tur atana Sorkar ruahmanna te hi hlawhchham se an ti a, vawinia pawh hian a nihna takah chuan kan ruahmanna chi kan ruahmanna chi hrang hrang te hi hlawhtling lo se an ti zel a, min bei zel a ni. Mahse Pathianin zpm a la sawm a, kan lo intiam tawngin mahni pum pum mahni pumpui hmangaih ve lo Aia mipui zawk hmangaih sorkar minister leh mla te kan nei avangin kan lo intiam tawhna hi chu kan ti hlawhtling chho mek zel a ni. Vawinia pawh hian Aizawl khawpui tana kan intiamna leh kan manifesto zawng zawng te hi thlantlin kan nih chuan a bo a bang awm lovin kan ti hlawhtling leh ngei ngei ang tih hi vawinia hian kan sawi duh kan intiam duh bawk a ni. Helai hmunah kan candidate, kan party headquarter hruaitu tena ding leh se tih a duh taka an lo candidate an vawrh chhuah leh in lo khawngaih tawh thin kha helai bial chhung mipuite pawhin lo duhsakin lo khawngaih leh ula lo vote tling leh ngei turin kan Aizawl khawpui tan kan ngenpui takzet a ni e, ka lawm e.